te zafain kalolom le vek acheu tungtuma hianin ipial nu ipial pa khanin ahmangaih tak chenge mangai tak lo che ti kha kan test le do na amasalama khanin laklo te le lo te tin ni kan kopui te kan tan an rinawm tak lo ti te kha kan te sa tungtuma ve thung chuanin achidang le deuh kan ngaihzawng ten kan pial nu pial pa ten min mangai tak em ti kha kan test ve le thung dor ani chuan I points za kha I lo chin chia lenga ti chuan atopa kan bel khom le dor ani ole engpo ni se inzo te tanang o no. Zawhna pakhatna ithu a oem Zawhna pahnihna Harsatna to in angai sak viau thin chem Zawhna pathumna a phone khoi sakin engkin nge ati thin che Horau! Zawhna palina abula I that lo na tele I harsatna I ra theina I shilin engtin nge ati thin Zawhna pangana chan sin nei don che in a pe tha chem Zawhna pasarihna yin thaw pian ni chem tum sia chem Zawhna pariatna a thik thu a chiam Zawhna pakua na a chhung te a hmel hriat tir ve thin chem
Zawhna somna pon na chua pui du chem Zawhna som pakhatna a kol ve zia chem Zawhna som pahnih a rinawm lo san to chem No, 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 no. Zawhna som pathumna Harsatna to in apui chhin chem Ola tikhan Zawhna som pali kan zota kan points te belkhom le do nang o point som thuma tanga point som li le pali in kara yomani chuan ibial nu ibial pa khanin alam mangai viau che a aina sazoka mangai let fang chi tinani ya point som ni atanga point som thum in kara yomani chuan ngaihzawng khanin ahmangaih lutuk che chuka thailawa maro chu ahmangaih ve tho che tinani ya points khatatanga point som ni in kara yom ve thung ro chuan ngaihzawng khan ahmangaih mi alo che tinani bansan le bansan lo kha chu nangma thu thu ani e